mizo thon thu chala le thangi man lai hian khong lung khuwa chala le thangi te an oma an no pante ta tanga in konga em an nia nu le pa thu pon oi dun em thina ni ti chon an lo thang lian zela an hriat lo kara in hmangai em in an lo sei lian ta ani chutia hlim takan kho sak dun lai chon kho chak lama tangin ral an lo liana thangi chu kho chak ral chon an man ta dai maya chala ero chu an khoron run tu te laka tang chon atlan bo thei shama ma se thangi an man ta ka wangin lungche em in tapa mel main thangi an han man ta mai chu chala tan chon eng ti kong zong ma hriat thiam thei ani lo ama to ki nei ngai tu nep thina thangi tel lo chon nun hi eng ti na ma ani lo ve thi le thi eng mai min dal su se mel maram po ni se thangi chu ko han jong chuak te ang ti nan khuwa chu san ta a ti chon kho chak lam chu apan tamop maya ralin an kalpuina mun ni omar a hriat lam te chu apong zon ta top mai ani aman tu te chuan thangi chu lova na thok turin an lo chora lungleng em in lova chuan na lo thoka chala angai zia thu chu hlai na lo sa chuak fo thin ani nikhat chu tia lova na tho lai chuan thlam nam thlak lama a ha chol lungleng le kho har box si chuan hla lo sa a min langai mo min la hoi ve mo kalung di chala khan min la hoi ve mo ti na lo zaya arin lo tak main chala chuan cholai mun chu alo thleng ve der mai chu ni in a ori te a han hrele chu alung leng em maya thangi zairi a hriat chuan a otang ringot po chuan thangi ani ti a hrengal mai theya a zai chu hla bokin han chhon ve a kalangai che kala hoi ve che karon zong che mi tukram lova ti in chu tiang hla le amoi tak chu thangi chuan a hriat a be sei ngai to lo renga chala chu man mo takin a lo kala in tla hlel ti hriat takin an in pom vonga ti chuan a rang theiang bera hong turin an in siama tong pon tong ringam lova anin ngai zia le anin hmangai zia thu chu zoi te in an soi sera amai ro chu van dui thlak takin an hon konga chuan tui lo lian chiam maya thangi chuan ama mai chuan eng ti kong zong ma in a dai kai zo si lova chala chuan ka kaukia hian vuan tlat la ti chuan ka hleu kai puyang che atia lui chu an kan don ta a lui lai tak an thleng to tia chuan chun lo van dui tak mai chu a in dom het zo talova lui lai a tui lian khau tak mai chu na la ta vong ani chala chuan beidong takin lui chu a hleu kai thei shama ram hnoya chuan ko har takin awak ta a thangi chu zongin lui dung chu a suar tluan thla a amai ro chu a muzo to silo a beidon to pa chuan in lam apan ve ta nge ani an khuwa a han thlen chuan mi te chu an lo hlim hle maya amai ro chu an hlimna bo rok chu tem ve po tum lo hriom ti takin a thukun renga midang nena income hlim zai reng a rel lo a hmangai em thangi chu har satna tam tak pal tlangin a han zong chuaka a chan chuak boka amai ro chu mel malaka a chan chuat nuwa tuilian in alak sak le ta si amang ang lutuk le hriom ti lutuk chuan o ka du ber chu triau lui chuan min han lak sak tak si a ka hmangai na zong pek ka du lain engma adong song thei ta si lo tin a tap vonga chu tiang taka khongai thlak nula le tlangwal chala le thangi te inkara har sapna le van duina hi thulung chiat thlak ber atling ani